Ji Jing chu har chiang mang loin a phone a message o mangai thla a ji jawin na a akal lo chan ron zot a har chian nu chuan hunting mu lo a chwa ruk dan chu a zonga a topa chuan a chhuak ru thei sham ma se kong ka hun ralin hunting assistant nen anin tok le shama a ril jam thu chuan lamin akal zui nal na la assistant chuan hunting bula ji Jing chu a ril jam wanga a chwa to thu shelin file a pengal bok a assistant chuan chuan ji Jing message lo om be sei dewin a phone a ena ma se eng message ma om lim lo ji Jing in li pumpel tum taka a office man mo taka apan tang ngal chu li in lo zui ve vatin kongka a khar tur chu avalu chil le shama zanna a omna le thomnu thlak lawa a lo kal le ngal chan chu a zot ngal zat ji Jing in chian mai chau ti ya a lo chan chuan mi pa nge mei chia kawa thik ve mishil ve don lawa mi ti in lo fiama a to pa chuan ji Jing pon zep to lem lovin hunting nen anom thu chu a shila an pan in kar chu engin zom na nge ani arin ti in li chu a zot boka li chuan mangai na ani lovin enge ni chuangang ti in noi sang chungin lo changa ji Jing chuan min mangai thu mi shil hleinem a lo ti chuan li chuan hun re taka chang khan a du to chati ka ring reng ani man mo su ti in contract sign tur chu a pe a noi chungin a chanu office chu a chwa sana hunting an ji Jing mutura an office akal chuan ji jaw chuan lo be masa in ji Jing om lo thu le cholla a an kholama a holok thu chu a lo shila ji jawan thelpoi mo o mem ni soila message in kalo shil don nia ti ya zo chuan angai lo thu le alo le le huna a shil mai tur thu soin a chhuak ve ngal jaw nen chuan me che chung chang soin i jaw chuan ka ho nu khan enge in pan in ka ra thleng ti in a zota hunting chuan min pum pel deuh tlatin ka sia an kholama a hori a ti in lo chang jaw chuan ji Jing te ang me che poi soi lo tak te hi chu an zak ve thina lom huni pek ve nga ya lom ti in thu ron chu alo pe ve boka hunting e ro a ril ro boy mel viaw ji Jing an kholama a ho anin biak lo wangwang nuwa hunting assistant chuan ji Jing le to thu le report pe tura a mu va tur thu hunting chu a ron shila le lama ji jawin report a pek tur file ji Jing a pek don chuan ji Jing chuan lo hnialin ji jaw chu pezok mai turin lo shela ji jawin hunting bula azam chen zia soya alo hnial ve chuan ji Jing chuan forum of leading entrepreneurs in manufacturing and medical industry an nei na tura telve tura somna adon thu chu lo mu in chuan lama siama ji jaw po chuan an company tan a chadon hle ti in a report pek tur chu alo pek tur thu le inbo sai turin a shila ji jaw chuan no chuan ji Jing po hunting a pum pel le thei shama wangin a tho deuh huai assistant tangan Jing chena changa report pe turan om thu ron soi chuan hunting chuan ji Jing ani ringin a chut dan chu a thlak dang lam deuh sok soka ma se assistant tangan ji jaw zok ti a soi ve le a thu chale ngale report a pek la chuan pe hel deuh takin ji Jing in report a pek lo chan chu a zota ji jaw chuan somna an don awanga a thu soi tura in bo sai thu in lo changa ji jaw chuak tur chu assistant tang ko lut ve ngal turin a shil bok assistant tang lo lu chuan somna an don ve le ve lo chu alo zota assistant tang chuan an don ve thu le alo nol thu chu a shila hunting melan da na mu ral chuan sha thiam chop chil ngalin som an la tum reng thu le a biak fel thei tur thu chu alo shil le wat hunting po assistant tang thu soi wang chuan khi deuh sakin alom me le hle a ji Jing po a thu soi turin bo sayin a boy hle a mi thu soi to sang te chu en kwala cha ati lai ala chuak bok hunting thu soi lai en fu chuan an hun man to ngai to le tin a lain a maya hup le ringota a to pa phei chuan volume ti zoin hunting thu soi lai chu a en ringa atuk event an nei na tura chuan program an chan ma in hunting chu ji Jing ma a aron dinga hunting chuan ji Jing ngonga a chipek in orlo chu a mitala ma saber bok ji Jing chuan lai deuh takin engia lo ti ve do na zot wat
hunting chuan engi ka ti ve lawang ti in a pe hel dewa mi ti in report pe tur po a jejawa tir chan chu azota jing chuan thu soi tur in bo sei ngai tho chu lo chuan lamin apum pe lo ti chu a soi ve bok a thu soi tur hunting ana chher sak chuan ka shat nu ka thu soi to awa ang ve ti in lo zota jing chuan ani lo ti in lo chang ve tlat hunting chuan I thu soi tur chu engpo ni se I thin lung takin so yang che ti in event zo nuwa dinner e khom na ka shwa yang che ti in a cha a event zo chuan kar pakhata chuang dunin hunting chuan jing thu soi chu soi sel bau ti in a fak saka jing po alom ve hle jing chuan a report pek na a feedback a pe du em ti ya zo chuan hunting chuan jawin a shil lo che em ni ti in lo zo ta jing chuan shil thawa ka confirm du mole ti in lo changa hunting chuan ama che in report pe zel to turin lo shil bok dokan an kil ho na chuan Mr. Chang le Miss Ju Hau te omve chuan jing chu in hmel sha tir nan ti in red wine anin tira voi khat mai du tok lawa voi ni na tan spirit wine in tir le an tum chuan jing chuan lo nya la hunting zok chu in sak turin an ti lui deuh tlata jing in mai tum chuan hunting zok chuan lo in khalin atlak ngal vek ti tur an la nei chuan lamin hunting chuan kal chho a rot ve ngal bok karan lu chuan tong sang hne na dam doi dil vatin a e ngal thwaya tong sang hne na chuan Mr. Chang le Miss Ju Hau te chuan an pahnia in biak ruk na an nei yem chui turin a ti ngal bok jing in dam do in kala duem ti ya zo chuan a chat ve le mai tur thu soin alo nya la jing chuan phone call dongin hospitala andam lo khan boina atok ti anron shela akal ve ngal tur thu a shila hunting pon akal pui tur thu chu alo soi ve bok dam lawan kan zo chuan lili nen soi du nin an product a that lo na a si lo wa ti in andam lo chuan thil enge mo soi du la zep si anei du mel ti in an soi du na jing chuan en kol photila kan soi pui le to nya ti in a shila an chuak tur chu hunting po lo la om ve rengin lili chuan ti tur nei chuan lamin akal san thwaya jing in texia ho thei thu soi chuan hunting chuan ka thla ho ang che lo ti ve tatin anin ko thleng chuan azoi chho ve se la jing ru atum chuan hunting an lo dangin na tinge min pum peli tuma ti in chia or lo chan chu azota jing in a chan lo wang chuan itan a special vak lawem ni ti in soi non le jing chuan kanin som na hi engchiangi ani ka shelawa ti in zam deuh viawa hunting an nai le zwal pa in engin som na nge kan nei irin ti in azot le a jing in chan dan tur a sha lo lai takin kong ka chung lam zok chu jaw mengin alo hong thuta jing chu lai ru deuh takin a lut ngal dai ilo lu do nem ti ya jaw mengina zo chuan hunting chuan lu a thing ringota jaw meng bol hlo pai tur chu lo lak sakin a chuk thlave ngal jaw meng chuan gentleman ti pa in jing zo na azot phei pa mol mola jing chen chuan boina tokin andam lo en ko jeng feng mei volunteer ra an zai te khan surgery an nei le tur chu jing chen mo pu in an thiam lo wa an pu a poisa pe kan phu ta ni company building ko ta nuarin mi puite po chuan video in an lo cover ve boka hunting pon chu lo sha in boina thlen na hmuna awakal ve ngal andam lo nu ero chuan a pasal lo wangin a thil soi chwa du a soi ngam lo zo ka ni boina chwa lai chuan jing chu nem tlu in chhuata atlu a hunting anon kai thawin boina siam tu te chu a beta zo ka police chuiti ran soi rik chuan boina siam tu te chu an zam dewa mase a pasal chuan zamhlen du lawin ala chau ve tata hunting chuan tong sang kawin tong sang chuan a pasal chu a hruai pe nga in biak rem nei pui turin jing chuan poisa a chinfel lo tur ti in poisa peri lo turin tong sang chu a kau zoi sha ma an ka shan nu chuan hunting po chuan jing hruai shangin chulai hmun chu an chwa sana ka ran chuan lai chuan jing chuan hunting a boina chinfel dana chuan la lom lowin ala soi buaya jeng feng mei chu a pasal thu noya om ti sha thiamin poisa ni lawa a en kol na zok pe ka du fana hunting chuan ina shwain jing kut pem chu atom saka
atuam saklai chuan ji jing pum chu a ron ri rok roka hunting chuan iril chama mi ti in lo zo thwai ji jing po alung oi lo lak lo viau na in nuize in sum takin zinga chang engma ala ei lo thu chu alo soi ve boka hunting chuan ronga bol tur thu soin chol hadam turin ati a ji jing chuan ji jaw texin chen chin ngai vena ji jaw po chuan ankal son to thu chu a ron soi hunting chu tong sang chuan abyak rem to thu ron shilin an agreement zia chu a ron thon ve boka ji jing lo chu nai ne na chuan entir ve bok boina chin felani to ti in lungai lo turin a shila ji jing in hunting thil siama mu chuan dil chu takin omzia zot hloma hunting po chuan alo soifia sak ve zel bok hunting chuan abial nu ni tur ra asom na chu ji jing po chuan lo ove in hunting chuan vo in ni hi chin chhia rengla tuna chang chuan kabial nu ini to ti in a shila hunting ana tholai chuan ji jing lo kalin mei cheba job le slipper nei chana ron zota hunting chuan atana bua sailok thu in lo chang fel et hunting kut zia ka mu chuan anala ti thu chu asoya nang enge anti in lo zot wat ji jing chuan a huro pa chhiat bik lo thu alo soi chuan hunting chuan pen le le khapon la chhuakin a kau na ya amal chunga chuti rin a ming zak ve turin lo shila anom da ne ro ji jing chuan nga ya la nei cha lowin azam ru hle ji jing chu zana po rak ve in nu patwak thar angma in engki man ti duna breakfast thlengin an ei dun bok ji jaw chu ji jing office a tlan lutin thu thar chalo deuh dara ron shila ji jing in en ve chuan hunting assistant tong sang le boina siam tu pa le kha in pelai ni in jing chen chu company no pangte si midang chunga za ngai na nei lo anga soin an company ming jing cheng chu a ming cheri le a dongyan invest ani wang le hunting po a in rola wangin hunting te company pon an ming chat pha do na ni mi sian lo lang ve in a unau pa in boina ato lai chuan a bel cha zwal tu ra boina a khon war tui lo le bel chu poi ati lo thu Mr. Zhao ne na alo soi ve boka Mr. Zhao chu hunting a pu muturin akal ve ngal hunting an a shat ve chuan a phena tu emota ka in rol ti a change ti in a in se ru viau ji jing chu lungai lo tu ra shilin a nem ve le chonga assistant tang lo lutin board meeting an kau thu le apu pu atel ve tur thu chu aron shila ji jing in kalpui ve tum chuan hunting an lo khapin angai lo thu okidam taka shilin akal sana chenchin ngai changa an nom lai reng chuan ji jing chuan jang feng mei a mu tur thu chu asoya lili te po chuan kalpui ve an tum thu chu an lo soi chuan ji jing in lo khapin office a lo amjok turin a shila board meeting nei na lama ve thung chuan board members te chuan hunting demin an stock la nyam tur chu an ngai dan ani lo viawa ma se hunting a pu chuan hunting adem na chu board member te ma a tilang du lowin ni thum chung huna pe a hunting chuan ni thum ma a thuleng wak zong zong ati re tur thu ain tiam ve bok ji jing chuan jeng feng mei chu wa mu in zai le turin awa shila poisa tlem te in dam chunga a pui thei don lo thu soin a taksa ngai to a fanu ngai to tel bok turin a ril ru wa minatum hle ma se feng mei chuan a pasal a lo ema wangin in zai le chu du chok vya ma se ji jing thuron angin a tingam chuang lawa a pasal ho thoman sha chuan feng mei lo thong chuan ji jing chuak turin a lo ti wata ji jing po chuan a tu ka akal le tur thu shilin a chwa san ve ngal bok hunting po miss cheng in lo mu in boina chin fel dan chaber tur a sha chu a shila dongyan le jingchen te in som na ti top turin thu chu a lo ron ve mek bok hunting chuan ka unaw nu shil che emni ti in lo lung oi lo le a an boina po chu chang takin ishani ti ro ti in dongyan le jingchen tan har sat na thlen to lo turin chang takin ka shil che in ka shasia ti in asoya a thin rim hle bok miss jeng chuan inat na tur eng thil ma ka tilawang ti ishat kha ti in ji jing chuan boina atnuk lu reng che a ma se idem ngai mi alawa ti ya soi chuan hunting chuan ji jing nen anin ngai zon thu shilin a top san maka miss jeng po ril runat mel takin soile tur she to lawin a chhuak ve ngal
zing chen ming chat wang lai ani bok nen jaw meng chuan a live stream nei na a chuan zing chen tran zonga chongkam nei awangin comments na lama chuan chongkam moi lo tak tak ron an khumin an ron ti le chama linja po chuan alo en ve ring boka jaw mengin alo en tu te laka ti taw chunga a live stream ati top nu po chuan message in an la ron beile sham loma linja chuan lo khongai ve hle in message ava thona lungai lo tura shilin ti hlimdan ngai to in fiam thu te chu asoya ava text ringa jaw mengi ro cha chuak chunin anui thei ri law ma se lom thu chu a shil ve le ta thaw jing feng mei mutura awakal le chuan a pasalin kutthla ka tumlai chu awanang fu a phone phorin a record ve nga la feng mei chuan a pasal bula lo nge nin jing chen na thok te fel zia so yin poisa tlem te wanga ti chelo turin a nge na a pasal ro chuan Mr Changan poisa a pek vek to thu le a man to thu so yin jing chen company angai poimo lo thu thin rim takin ala soi bong bonga chuti lai chuan hunting te pon investigation report lo en fel mekin feng mei te in pan turin an lo chuak ve ngal feng mei in adam doila tura a pasalangen chuan a pasal chuan in la pa takin a tir turani emni ti in a sota kutthla ka tumlai tak chuan jing in sum theilo chu camera tin chungin alut ve ngal pop camera petura ati chuan jing chuan lo phal lowin feng mei chuan a pasal chu alo pot ding ve boka jing chu tlan che tur ti in rang takin atlan che ve ngal bok building ko ta tlan chuakin hunting te lo thleng che chu anang fu hlau bok jo chuang chu phuar betin an man nga la jing chuan evidence an nei to thu hunting chu alo shil ngal thwaya hunting pon jing lo thlamwan ve in thil hlo om tinon to lo tura shilin alo kwa ve hle hle bok office a chuan jing chuan na thok hote chu thulom aman nei thu shilin boina an chin fel to thu chu apuanga na thok te ho pu an lom tlang hle ahun taka hunting te an thleng man chu miss jing iwa nei hle mai ti in hunting chu itan pasal tha ani ringot alom ti in an lo fiama alom na nei an ro chuan jing chuan zan ina chuan date kana ya ti in a man lo thu chu alo soya midang ho pon lo fiamin li chuan tunza na tan chuan kan ti boi lawang che o ti in jing po chuan hun rem changa dinner chit vek tur thu a shil loma hunting po jing video lag chu board members te mu vekin rin hlelna ala omem ti in nong yang emo jing chen chung chang a chelama an soina a sha du to lo thu chang takin a shil ve bok jing chuan hunting chu tlanga RCN theina hmuna ashwaya RCN ber chu ko mu in always question you ti in zia na chu a pe a amun ngai na takani thule RC angai na thote RC amu apyanga a hadam so thu shilin RC chungchanga sha te chu hunting chu a shilpa malmala hunting po chuan RC chungchanga shat ang te chu lo soi pui ve in an soi to pa chuan ama RC nge a fo du thu chu a soi tel tabok